Thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Tunlai chu Pune-a thil thleng Kitan Agarwal murder case in internet a luah hneh khawp mai a. He thil thleng thinrim thlak tak, lungchhiat thlak bawk si hian Indian news channel hrang hrang a luah mek a. Hmeichhe pakhatin a bialpa nen inthuruala a pasal hual a thah chungchang a ni a, a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak ve leh theuh dawn nia. Kumin June ni 18 mai khan inngaizawng pahnih kum tir lama inhual fel tawh, kum tawp November thla inneih tura engkim ruahman fel vek tawh kum 20 upa Siya Gopali leh a pasal hual kum 26 a upa Kitan Agarwal te chu Lohagad Fort-ah kal dunin mahse vanduai thlak takin a mipa zawk Kitan chu hmun sang tak atangin a tla a, a hmunah a thi nghal a ni. Chu veleh a kalpui a nupui hual siai chuanin police te a hrilh vat a, a pasal hual chu a tla sual palh tiin a report a. Police te leh medical team te chuan rang takin thil thlenna hmun chu an pan a, Kitan an hmuh meuh chuan a lo thi fel daih tawh a ni. Tichuan a ruang chu en dik turin damdawiin lam an panpui nghal a ni. A tirah chuan fimkhur loh avang emaw vanduai palh vang hrim hrim a chetsualna thleng anga ngaih a ni a. Kitana chhungte pawhin an fapa chu a tla sual palh emaw an ti ve tho a ni. Mahse, police ten an hna an han tan chho tak tak a, chiang zawk leh chik zawkin thil an han chhui chho tak tak a. Kitana phone te, a nupui hual siai phone te an han en dik a, Tin, thil thlenna hmuna cctv awm hnai zawng zawng te pawh uluk takin an en dik vek bawk a. Tichuan, thil rinhlelh awm tak tak an hmu chhuak ta theuh a ni. Kitan a chetsual hma hret velah Kitan leh Siai te bul hnaia lo awm ve reng mipa pakhat hoodie ha hmel lan hlauh hmel tak si hi an hmu chhuak a. Tin, chu mai ni lo, mimal taka hmaichhana Sia thu an zawhfiah hnuah Sia chuan a thusawi a thlak danglam bawk a. Chuvangin police te chuan thil thleng dik lo eng emaw tak a awm niin an hriat phah ta a ni. Sia-in police te a call tum kha chuan a pasal hual Kitan Agarwal chuan thla laksak a tumna lamah hnung lamah a eu thut a, a tla sual palh ta angin a sawi a. Mahse police ten hmaichhan ngeia thu an han zawhfiah nawn lehnaah chuan Kitan chu a kal chau deuh va, a chawl hahdam a, tui a induh thu a sawi a, tui bottle pek a tum a. Kitan chuan bottle a banna lamah a rap pial ta a, a tla sual ta angin a sawi leh ta daih a ni. Police te tan chuan rinhlelh loh chi a ni tawh lo. A phone te an han lip hre vek a, mi biak zin deuh hlek pakhat a lo nei bawk a ni. Chu chu tlangval pakhat Chitan tih a ni. Tin Sia Gopali dawt sawi dang an hai chhuak leh bawk a. Sia chuanin police te bula a sawi dan chuan a pasal hual nen chuan a tlak sual hma pawhin thla an la dun a an hlim hle a, thla an la dun nasa hman a ti a. A pasal hual ki tana chet sual chhan pawh thla an lakna lamah a ni a ti reng bawk kha a ni a. Mahse, police te chuanin Kitana phone emaw CI phone an han en kha chuanin an thlalak pakhat mah hmuh tur a lo awm leh si lo va ni. Tin, cctv footage hrang hrang atanga a lan dan chuan Kitan tlak hlum hmaa an bul vela hoodie ha a lo tei kual ve reng mipa pakhat leh Kitana nupui hual Sia te chu kut zai zirin an in signal ngei lai hmuh tur a awm bawk a ni. Chuvangin he thihna hi chetsual palh vanga thleng ni lovin tual thahna, ruahman lawk thil ngei a ni tih rinhlelh loh chi a ni ta lo. Police ten an sawi dan chuan Ketan Agarwal chu thah a ni tih an hriat chhuah theihna thil pawimawh tak chu cctv a lo tam kha a ni an ti a. Cctv atangin Ketan leh Siya ten Fort an thlen hmain hoodie ha mi pakhat chuanin Fort chu a lo thlen khalh daih tawh tih an hre chhuak thei a ni. Tichuan thil awmzia an hre chiang chho thei ta a. Ketan Agarwal-a nupui hual Siya leh hoodie ha pa Chetan te chu a rukin an inrin ngaizawng daih tawh a. Chumi tifiahtu atan chuan Kitana thih ni hma July ni 17 ah Sia leh Chitan te chu cafe pakhatah an chawl dun lai leh an inkuah lai cctv footage hmuh tur a lo awm tha hle a, an hmel a lang chiang dun bawk a, phat buaiin awmzia a nei lovang. An sawi dan chuan chumi chung chuan cafe ah chuan an pahnihin Kitan an thah dan tur an ruahman a, darkar khat dawn vel an titi dun a, cafe ah chuan an thu dun reng a ni an ti a. An haw dawnah hlim hmel pu ve ve in an inkuah bawk a. A lan dan chuanin Kitan chu thah fel vat vat a, an pahniha awm dun an thlahlel viau tawh niin a lang a ni. Police ten an chhui chhuah tawh chinah Siya Gopal leh Chitan te chu nikum kum 2025 November thla atang khan a rukin an inngaizawng chho chen a. Siya hianin bakery dawr a nei a, Chitan hian dry fruit lam hmangin a sumdawng ve thin bawk a. Chuta tanga inbe chho chan, inhmelhriat chho chan vel chu an ni bawk a ni. Mahse Chetan chuanin Siai pasal hual Kitan chu hnawk a ti chho ta hle a, pasal hual a nei a ni tih inhre reng chunga pakhatin lo ngaizawng let ve mai leh pakhat lahin pasal hual nei lai a ni tih hre chunga lo ngaizawng let ve tho kha a ni bawk a ni. Mahse chuti chuan a hnuah Kitan chu hnawk an ti chho leh ta hle si a. Tichuanin Chetan zawk chuan thah mai a duh ta a, Siai rilru chu hmin sakin thah dan tur an rel chho ta ni an ti a ni. Tin, Chitan chuanin Sia Gopali biak nan a dawra thawk pakhat Niraj Kumar-a phone chu a hmansak thin bawk a. Kitan thih ni pawh khanin Niraj-a phone chu hmansak char charin Sia nen an inbe pah char char ni awm e. A boss-in a phone a hmansak thinna chhan tak erawh a hre lem lo a nih hmel a. A boss Chitan nen chuan kum thum an thawk dun tawh a ni. Thita Kitana nupui hual sia hi a sual ve ang reng khawp mai a, a hma pawhin July ni 14 ah pawh khanin Kitan chu Fort ah tho, Kitana thihna hmunah tho hian a lo kalpui tawh a, chutah pawh chuanin thah a lo tum tawh a ni, mahse a hlawhchham. Chumi tum pawh chuanin namthlak a lo tum tawh tho va, mahse vaneihthlak takin Kitan chu a lo invuan tang hman a. Kitan chuanin tinge min nam a a han tih chuan Sia chuanin dawt hrilhin Ka nam lo che, rul ka hmu thut a ka phu nasa lutuk a ka rawn nek palh che alawm, a ti ta daih a ni. Tin, June i 18 a Lahagod Fort a kal dun leh pawh hi Siai rawt chhuah tho a ni a. Kawpawla kal dun a chak leh thu Kitan hnenah chuan a sawi a. Kitan chuan a nupui hual tih lawm nan a hna lama buai pawh sawi lovin a kalpui a. Mahse, thah a nihna hmun tur lam a pan tih reng reng a inhre si lo. Tin, an sawi dan phei chuan Kitanan a nupui hual Siai piancham ropui taka a lawmsak theih nan leh an inneihna pawh a ropui thei ang bera Siai tana a tihsak theih nan engkim a ruahman fel vek a, a rilru pawh a seng nasa a, pawisa pawh a seng nasa tawh bawk a ni an ti a. Mahse chutih lai mek chuanin a nupui hual Siai ve thung chuan a bialpa Chitan nen a pasal thah dan tur an lo ruahman ve char char thung a ni an ti. Chutiang lam zawnga han thlir phei chuanin Kitan Agarwal-a chhungte lam tan hianin a thinrim thlak leh zual dawn a, tin Siya Gopal pawh hi a ngeiawm zual hle a ni. Siya Gopal chuan police te hnena a sawi dan chuan Kitan chu neih a duh ngai lo hrim hrim a, then pawh a tum zing a, mahse Kitan chuanin a then ve duh ngai lo va, ka lak atang i tlan bo a nih chuan chhungte thil ti thei deuh deuh ka nei a, an zawng chhuak tho tho ang che a ti thin tih thu a sawi. Mahse hei hi a awihawm chiah lo a ni. A chhan chu Kitana dam laia mi an video viral hrang hrang te atanga han thlir kha chuanin Sia pawh a hlim hmel viau thin si a, Kitana kiangah khan a hlim hmel viau thin a ni. An video viral pakhatah pawh Kitan chuan car chhungah Sia chu a surprise a, Sia pawhin nuam a tih hmel viau si a nih kha. Chuvangin Sia chuan dawt a sawi kual vel mai mai tawh niin a lang a, police te tih khawmuan nan dawt hmangin a bum kual vel mai mai tawh niin a lang a ni. Tina bialpa Chitan nen chuan inhmachhawnin an chhut tir a, an dawp tih te pawh tarlan a ni tel bawk a ni. He thil thlengah hian Siai chhungte pawh an thinrim hle mai a, an rilru a na bawk. Siai nu phei chuanin an fanu chuan Kitan chu a lo that tak tak a nih chuan hremna a na thei ang ber pe rawh se a ti a, a fanu chu hmangaih hle mah se a thiam lohnaah chuan a thlavang hauhsak a tum bik hauh lo. Chutiang bawkin Siai pa pawhin a fanu Sia chuan thil a lo tisual ngei a ni tih an fiah thei a nih phawt chuan Kitan a nam thlakna hmunah ngei nam thla ve nghal rawh se a ti ve hmak bawk a ni. An fanu chu an hmangaih lo tihna a ni bik hauh lo va, mahse nunna han inlaksak em hi chu a rapthlak ve bawk a ni. An fanu ṭan zawng leh sawimawi sak tum zawngin thil engmah an sawi lo va, sual chu sual, dik lo chi dik lo an ti ve bur mai a ni. Siai nu Pooja chuanin a fanu chuan Kitan chu pasala neih a duh loh thu vawi khat mah a sawi ngai lo va, a lantir ngai hek lo a ti a. An inhual hnuah inneih hun tur an tihfel hma pawhin Siai chu Kitan neih a duh tak tak leh tak tak loh thu vawi tam tak an zawt nawn a an sawipui thin a, mahse neih ngei a duh thuin a chhang thin a ti a. Chuvangin inneihna tihfel pawh a ni reng bawk a ni a ti. Pooja chuan sawi zelin, Kitan chu mipa fel tak zaidam tak a ni a, an fanu tan pawh a an duh em em mipa a ni a, a thihna chuan chhungkaw pakhat lek ni lovin chhungkaw pahnih a tichhe vek a ni a ti. Siai pa pawhin Kitan chu a fapa ang tluk zeta a ngainat thu a sawi ve bawk a, Fapa anga ka lo en hman a ni a, Agarwal te chhungkuahin an fapa an chan a, keini pawhin fapa fel tak mai, thuawi tak mai kan chan ve tho a ni an ti ni. Siainu chuanin an fanu bialpa Chitan chu an hriat ngai reng reng loh thu leh an fanu pawhin an hriatah vawi khat mah a hming pawh a la lam rik loh thu te a sawi a, a hmel tak ngial pawh an hriat loh thu a sawi. Siainu leh pa te sawi dan chuan Kitan chu fapa chu sawi loh makpa tan pawh duhthusam a nih hmel a, Siai pa sawi dan chuanin mipa tawng tam chu ni hauh lo mahse a gentleman em em a, kan in kan chhawm tha mek a, hemi chungchangah pawh hian ama sum leh tha rawn thawh hi a tum fo thin a. Ka pa, tui line siam chungchang a ni emaw, marble work a ni emaw, furniture chungchang a ni emaw, mamawh in neih phawt chuan min hrilh hreh su aw a ti thin a ti a, ka kutah dah rawh u a ti thin a ni awm e. Tin, Sia pawh a duat hle bawk a, a duhzawng a tihsak ziah thin a ni awm e. Kitana chungchang an sawi hi chuan hmeichhia ten an kawppui an pasal atan an duhthusam a ni ngei ang. Mipa fel tak mai, zaidam bawk si, gentleman bawk si, hmeichhia te treat dan hria, tin chuti lo lampangah pawh lehkha thiam zir sang hmel lah ni se hmel zia tak mai a ni leh zel bawk a. Mi hausa fapa mah ni se a chapo lo hle an ti bawk a. Chutiang khawp chuanin han sawiselna em em tur a awm lo a ni. Mahse hetiang mi pawh hianin misual tak an tawng thei tho mai bawk si a, mi rinawm tak tak ten mi rinawm lo tak tak an tawng fuh thin ang hi a ni. Kitan pawh hi na tha tak nei a ni a, Maharashtra ah sumdawng lian tak fapa a ni bawk a, an chhungkua hi hausa viau mahse chapo lo tak an ni tih an sawi thin a ni. Sia nena an innei hun tur pawh November daih ni mahse kum tir atang tawhin thil a ngaihtuah nasa tawh a, engkim a plan vek a, private jet te hial hman a tum bawk a ni awm e. Chutiang khawp chuan a phur a, a hlim a, Siai thiante pawhin hetiang zawnga Siaiin thil a kalpui ta mai hi awi har an ti a ni. Siai thiante meuh pawhin an duhpui, an thiannu tan an duhpui mipa a ni a, chuvangin mipa sual tak chu a ni lo tih a hriat mai a ni. Mahse sawi leh sawi hnu, mi tha tak te hianin misual tak, ze inthup thei tak tak bawk si te hi an tawng duh khawp mai a. Misual deuh deuh te hianin mi fel deuh deuh, rinawm tak tak an tawng fuh leh daih thin thung bawk a. A mak ve khawp mai he thil hi chu. Tin, murder case hrang hrang kan rawn tarlan tawh ah te pawh mipa sual deuh deuhin hmeichhe tha tak tak te rawng tak takin an that a. Chutiang bawk chuanin hmeichhe rapthlak tak tak ten an kawppui mipa fel tak tak te an that leh thin bawk si a, a mak a ni, hriatthiam a har a ni. May thla pawh khan Sia leh Kitan te chu pre-wedding photoshoot nei turin Bali-a zin dun tur an ni a, mahse an kal dawn nia Kitana passport chu a bo thut mai a, an thulh phah a ni. Heng te pawh hi Sia-in a zinpui duh loh avangin a passport chu a thuhruk sak a nih an ring ta hial a ni. Engpawh chu ni se he thil hi case kal lai a nih avangin engtin nge Chitan leh Sia te hi hrem an nih dawn, engtin nge an an chung thu rel a nih sawi theih a la ni lova. Tun hnaiah he thil hi a rawn viral ve chauh a ni a, chuvangin case kal lai a ni bawk nen thu tawp hi sawi theih a la ni lova ni tih thlirtute min lo hriatpui dawn nia. Awle engpawh chu ni se khati zawng kha ka rawn sawi theih leh ka hriat theih chin ka sawi theih te chu a ni a. Thirtute video ka rawn post leh tur min lo ngaihchan sak leh theuh dawn nia.